Tlangval channel hlawhtlir chen tu zongzong te in zawain chibai levek ule tunchum video chuan zan khat zuri wanga meche hlawhtling le mani to ka inkeng khong zo ve tak nun in thak thleng dan munom taktar lan na knock up ti hi toikim taka thlira ngai thak ho na hun ilo nei liang omiang soilan zoi to angin he movie a achang tu nu ber Ellison Scott hi mason zel du mi meche tai male mani to ka in tawdel ve tak ni in alai zone nu debit guest house sa akhosa very me kani alai zone nu te nu pa chu an buai dun chin ema wangin Ellison ni po in an fa te chu omsak ve lop chin chuti line fanei velo ta chuan no pang han chon chai dan vel tur le han biak lum lam vel dan tur te hi chu athiam vak lo thungani hepa ve thung hi chu ben stone ni in tlangval thatchia le ol tak ani baka heti hian a chian te honen khosatlangin an po tho theile a rual elnaril ru emo mason tumna po an nei hlom mia lawani chuti line Ellison ni ero journalist hlawhtling tak ni in hun bineya na thok thlap chien ani awangin a hun po atai chin hle a na chu tho chat em awangin an ho tu te po in an du saklo theilawa promotion an petahialani athulom omcho lei zonu debili apasal pi te po shilve in zana chuan lei zonu debinen lom turin klapa an kalngal he klapa vek hian milak tlak la uzet ben li achian te po kha an omve mek bokani lan upat le tar hlau tak debi chuan lang upadewa a in sha ta wangin alung nur le a alai zonuril rushe omti zia omnan Ellison ni chuan beer lak sakatuma chuta chuan milak tlak lo tak ben nen chuan anin me shat phatani ben chuan pangai takabia in beer te khilai vela akal liam nu thleng po in nula hoi her zei hoi le mel thatak mai Ellison ni zon chuan phuar zuin rala changa en ngot chu du tok theitalovin avakal chil lengat apasal pi chuan debi churon kolin naupang ho an omanom lo thuaron shila chuwang chuan debi chu antum angin omrei ve theidon talo phuar tu nei velo Ellison ni ero la omin benanen chuan anin zui deuh ta chot mai ni zu inin an roi phur chu an lam ngek boka atop lama phe chuan Ellison ni chen na in lama in zui ho tange nge in khosak lo in an khosa don ta ni Ellison ni jing thau chuan bena chu en chiangin abe se a in alo bum ro dai mai na akala ngai to thu shilin akai tho ngal mak ben chuan breakfast ei pui to somin an ti duna achong tampa ule alak tlak lo dante anep ziate in ngana tlak ani lo dante chu asia chian tol tole wangin Ellison ni po atui lo ru hle atiti manga chuan na anei lo ti te mani polin chen na in po anei lo ti te achian te ne na cheng hawa website cheng hneng tak boy pui ho mai an ni ti le apolin cell phone po anei ei lo ti te asia thnungat phe chuan a business card pe in akal san nal alai zonu debi bula po zanlama thil thleng zong te chu ti pal thil vek ani tho sain mang chalo tak mang anga thenghil vek ka du ani ati ma se chu ti maya thenghil chi chu ani melo kariat zet aliam mu chuan rhino symptom nei chanin mi akom laklo lai te chuan awak ta vak mai za thla ka ti na omdan chu a shethiam lo hlebok atho pui pa in RAI ni lo mo ati cha chuan thil ni theani ti sha in a hlawthong chanta alai zon nu chu shil ngalin lo rai palta sela naute pa tur hel hul chu atui hlol lawani pregnancy test ki tam tak le ngalin an zawai mai chuan an positive ta vek mai le debi chuan apa tur bena chu shil sheve turin ati a ma se bena chuan phone tak ngial po anei silo an chan ho website siama chang chuan email in message athon taringot mai ni lelama bena po achan tenen an parle chup to in hu pui tura Ellison ni message chu mu in chwa pui a som done moti in aphur hlebok in number chu pe ngalin anin be theita Ellison ni chuan atu ka mu ngal adu thu shilin bena chuan enge mote te ti dun pui le atume moti in a orang rap atu ka chuan in hutange nge in angai te bokin bena po in omzenei lo thubeng war thak lo tak asoi hnem le manfu mai Ellison ni chuan afa pa tur chu belchiang zelin sumlak lo na anei lo shim ti le an website siam po in sum engma ala thok chuak lawani ti asiat no le lek phe chuan atui lo zwal hle
Mase naute patur ani miaw boksi wangin arai thu chu a shil ve tangi nge athu sha chuan bena po chu ati nual ngal roi ti alang thei bokani Elisoni chuan test chu adik lau pal lau be sein doctor mua inject chian shim adu awangin bena chu kalpui turin asoma ti chuan alai zonu panchin gynecologist chu an pandun tani chuta le doctor chuan RAI chian ngei thule anau pai lai chu kariat lai upa ani to thu ala shil zui an mang angdun ngei mai Elisoni poi te lutuk phei chu achap hialani bena po in an chan chin chu achian te po shil cheve in achian te po in pa ani na anga amo phurna chu hlen ngei turin anti veluam chuti line Elisoni nu ve thung chuan a carrierin ator pha hlawin naute chu pai tlang lova titlamai turin atimau thung ben po in apa chu soipuin pu ani ve to tur chu apa po hlim le a naw pang te chu hlim na alo mani ti in apur viau mai le ngal rei taka ingai to anu in Elisoni po in bena chubia in naute chu pai tlang atum tho shila ben po in athutluk na chu apompui thu shilin abula omreng tur thu shil venge mase tak taka ero pa ani tur chu zam le a na nei lo ani awangin aril ruamang ang tak zet bukani Elisoni po in engani lo chunga achong thamwan na le atum ve na te chu hluti in an omzel dan tur rela in mu puya asom tani achian te haune na anin beng muk chu na chuan Elisoni chu vakalin an nun dan holam lutuk chu makatiru hle thil ei tura chuak dun le in Elisoni chuan naw nei tur hian kala in ngai to chin ngai lo shimshima ma se heti hi kan ni ta chi a chu wangin chatakin kan chang dun zel don nia ati a ben po in a pompui hle naw pai lai in enkol dan tur vel in zia na le khabu te chu lein anin ngei ta angreng phian mai ni Debi po in apasal nena chuan alai zon nu Elisoni naw pai thu chu shilin eng thutluk na po siam se ke chuan ka support lat zelang ati zomzat benale Elisoni te po in an follow piang tur tan tal po chataka omdun chau zel chu an tum ve mek bokani an zawai chuan tuk chuan ei tlangin an nu tei rai thuan sha chuan naw pang te po in makan ti ve hle chuna chuan ben le Debi fa te ho chu in fiamin Elisoni chuan afa patur mi ziale hoi her engkim mai chu beidon thak ati ngoi kumsom ni pathum leka kumsom thum pathum vel mele pu a chutakara ala overweight zuin ya ti ina tui lo hle pit po in bena hne na chuan fanei chungchang chu shilin ke chuan fanei hi har sa ka ti chal khop mai anron pian chu achang che hian nun hi ain thak thleng hluk mai ni ati Reilo te nu a fanei ve to mai tur ani awangin bena po in poisa amamo tamdon ti in chathiam ve in an website launch thei hun tur chu angak lel to fu ani ti chuan ben le Elisoni te po in anin kara romance om ei lo chu chem al ve deuh tumin anin hu ve fo china amol mang het hut em awangin Elisoni po in ama bena shim hi chu hlim puin athu soi vel te chuan ati nuina sa thei hle bena po in ama to ka thei top chua ve in kong eng kima a support la china jima te kalpuin a chian te rual po in a chuak ngai talawa Elisoni bula chuan atap deuh chot to ani arai changa kar som paruk nuwa phei chuan Elisoni dul chu ako ve deuh ta ka wangin a thopui te po in makan ti chan deuh to ma se atna in ator pha a hlawa wangin arai thu chu atna tho na huang chunga chuan ala soi chuak du mi alo thungani Debili a pasal in khaklai mu in ben chuan chutiang chuan ni ve ang ti a hlauril lu hle naute khum tur en hawin aman zat an muchia mai chu ben chu ameng duli deuh pop ma se Debi chuan hi chu keiman kalo tum sakang ati hlau Elisoni chian te chu mu in benala chuan nawa pai mek thu chu an soi sak ngal deuh pupa Elisoni pu alom vaklo Pita bula chuan soin ani chuan in la in nei silava pasal nei lova naw pai te chu aza thak veang chu keipo Debi arai ti ka shat khan ka nei ngala lom ati a tin pita ka achang vek chuan an chian hawa an website boy pui chu a ang chia om to thu la shezuin akum tel te meu hun le thatam tak an sen to awangin an chian ho chu an mang ang tlang hle bokani chu min nu chuan pi ta thuron angin Elisoni chu nupuya tan asom zui hnap
ma se poimo ber zungbun atel tlatlo zungbun leina tur poisa ka nei lawa ka nei vele ka lei nge yang che atisam et mai ni zungbun ber tel miau silo wangin elisoni po in chan wak ngai na shelo ma se ben a chuan thei top a chua ve me ka ni ti asiat na chuan atilom ve thau mai debi chu shil vele in ani chuan nang po hi man mo de uma ma in ka sia bena hi la she chiang le zwal phot la tia thuron pe in apasal pi chuan ngai zonga nei nia arin thu shil let ve in a na te hiaron bang tlai fowa kol chan lo aching box si ati pachale rin tlak tak nia asia ta wangin elisoni eroin pi ta chuan aler san aring lo hulhwal ma se debi eroin aring zo to tlat lo thungani zanria kil tlangin elisoni chuan RAI thu chu an boss te ala shil lo thu soin an mi pa te pahni chuan fanei chu mani du zong le rilrim zong po ti chhun zom thei to lo na thang ang dewa an langai ve ve zui ben phei chuan RAI ti ka shia ta ka hlau zia kha chu a thei chu ni se hun kal to akir le a dan thei kha ka cha ka sin ati nui nui mai zana chuan lir ngingin benachi ai lutuk chu elisoni reng chang to lo lekin pon atlan chuak ngal dai elisoni po in benarin tlak lo zia le in nga na tlak ani lo zia chu shethiamin ama le an follow piang tur chu a en kol thei aring lo ta hul hualani chu mai ba ka bena chuan account na dollar za som pasari chi anei ti ala shezui anaw pa ya changa kar somni pariat na chuan elisoni chuan bena chu bia in zanre ei puya soma alai zon nu debite nu pakar chu achhalo nia shata wangin engtine monitaka siam chat thei adu wang ani pakhat bogani zanria chu eitlangin debirin hel ruk angne yin pita chu napoimo chuan lamin achuak male ta dai mai anzawai chuan pita chu zuiru ngalin thom dim takin in chunga anlut vel chom chom ma se khoilama me chelam ma ni lovin baseball coach show anloin mukhom chin lekani ma reng reng se eng ma shil ve ngai mi lo wangin debi chu alom chuang reng reng lo chung kwa om ho ai chuan it shanti bul omi thlang zok ti na ni mo ti in inaron ho ve to lo turin ati mak bena chuan ami patpui pi ta lam chu on deuh zok nia asia ta wangin elisoni po thin rim hle a sum eng ma thok chuak ve lo le ma son tum na reng reng anei ei lo te chu hothar thutin ke yin thei top chwa in ka chang em ema thil tam tak chan thu thei din huna ka din pha buk lai nang ve ti in kara tangin apet chuak mak doktor mutura kal ngalin bena aron lang ve hlol ala thin rim reng awangin elisoni chuan nang nen hian in an na pakhat ma kan nei lo kan kong zo te hi a in ang lo lu lai lu tuk ti in alo chen fel mak benaril luna chuan pi ta chu mu in elisoni chunga alom lop na chu soi chuak ve a pit po in chung ko din hi thil na mai ani leinem tia changin inti thoven puya som zui zat lelama debi po in chu chia chu elisoni bula chuan alo soi ve chia benachian te chuan man ve lo wangin an pani chau chuan Las Vegas lama in kap chuakin nuaman ti dun hle a an omlai an ngam lo ve ve debi te unaw chu an soi china sa dun hle bok chuti line inti thoven tum ve thau elisoni te unaw chu club chunga lu ve an phal lo bur thung debi chu upat mel to tia nolin nawa pai me ka wangin elisoni po chu lu an phal chuang lo lelama an kopui te pani eroin nuaman ti dun hle debi chu ril runa achapin akum te la ke katar lain ka pasal ero achelo twal twala ti in fair lo ativiawani pit le bente po in hotela room book me in an kopui te chungchanga an lung oilo na bok chon soi dun le a pit chuan debi hi chuan keima in hun thol min nei tir ngai lova abulo omreng tur hian min be se top mai nia katlin bik lawani ati thlot chuti line debi le pitate fanu kumriat na birthday a chuan tumlok lo dewa in mukhom le tarai rain ben po atel vele ta vung mai elisoni eroin aril ru chu so son mai atum chuang ozong lo annun dan shim shim chu a in person ema wangin in kople chu adu to lo bura chian ni chu tok lek ni in angai bukani chu chuan benaril ru atina hle a Las Vegas an kaldun thu alo soi chwa wanga te chuan ngain pi ta chunga chuan athin rim khop mai
Raipor chungin Elisoni po in na chu la thok chhun zom rangin apor lian to bok nen arim ve chau chau chin hle ani. Benaril runale bedong po in thuron chatak apek thei be sehin apa chuan kola. Mase nupui po voi thum lai nei to ani wangin a hlok pui de uhlek tur thuron pek tur atla cham hle. Zoizo in benapo chu in thing har ve dewin napa ngai tak a tho ve tak nu phei chuan a chiante bula changa in la chuakin ama polin apartment alwa sang ve ta der mai. Elisoni po in naute chu ama enkol tumin engkim chu in taudel vek adua. Ben la in a thei angin naute mamo tur te chu lo lei ve bokin naute room tur te chu a cheina sa to hle ani. Tin van nei thak tak main RAI ti shiat chu ani nu po in an boss chuan Elisoni chu ala ban lo hlau maya. Banan hekin Raipor chunga mi komvel chu selep hawin an lom thu shilin selep Raipor ho kom turin ati fel ta than mai. Debi te chung kwa chu chol mang tura an zin chu awangin zana chuan ama chia om Elisoni chu talboy chanta apum chu na ati in naw ve chandon ni in ashia ani. Lelama pachatak ni tumru ve ben chuan pani dona shatur lekha buchate chu chiarin achian ten chwa puya an somna po chu anar fitha ve chak. Elisoni po in amamo tur ang te chu khung khomin a doktor bia a. Masya doktor chu hospital lama aom lo lai ani awangin abiak hlei thei silo. Amang ang chuan kol tur dang sheto heklo bena chua kol ta top mai. Ani po rang takaron thleng halin Elisoni la chu hadam taka naw nei du wangin bat tapa alo mu hadam duai mai. Ben chuan an doktor bok chu belein azin bodai wangin athin rim hle. Engkima chavek mayang tia nemin Elisoni chu damdo ina akalpuita a. An doktor ron chin le naw char tura an hual lok chu azin dai bok si wangin midang dayin a char sak angai mel ta bukani. Benat chiante po hospital lama chuan ron kalve in benapo in engkim chule ngai ang zong zong te chu ati fel zung zunga ama to ka avir boy ve hle. Elisoni po in atum ve ziale thei top achwa ve na te chu mu sakin arin ngai mi alo wangin a in thiam lo no viawa. Tin eng har sat na po tok se an pani a machon dun zel an tum pha ta bukani. Debi te nu pa po ron thlengin an phur hle a. Mase benat chuan Elisoni naw ve laya ompui zok chu in debi chu in thiar fi hlimri turin ati a. Debi po alung ni lo lek lek. Ti chuan Elisoni po in naw chu ve ta tak takin na ati chau chau hle. Ache thoma wanga mangang benat chian pakhat chu room chunga avalut vengot mai boka akal son le rangrap. Elisoni chuan me chia shingin an zawai mai chuan an lom puin an hlimtlang hle. Bena po chian te chuan an lom pui tlang hle ani. Bena chuan naute chu om deuh chot chinin Elisoni po in a hadam pha chin hle. Ni reivak lo nuwa chuan damdo in chu chwa sanin nei engma nei lo le mi ho tak chiante bula khosakwal vel mai chen bena chuan anu puili afanu te chu apartment a nge alu pui ve thei don ta ani. Ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela. Video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta. Video dang lo chwale ma chuan Tlangval channel lo thlir chen to zong zong te in zawayin ni man nuam mangcha mutui le vek ule.